Lei vaivutah retheite lu an rap bet a, an kawng ata pachhiate an nam kiang a. Pa fa in an chhiahhlawh nula an inzen ṭawm a, ka hming thianghlim an ti bawrh bang a ni. Ka hming thianghlim an ti bawrh bang a ni. Pakhatin ka chhiar leh ang e. Amosa Bungli chang 12. Kan Crusade thupui. Chuvangin Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh. I Pathian tawk turin inpeih rawh. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Nizan khan Pathian tawk tura kan inpeihna tur thil tam tak zinga pakhat chu piantharna ze dik chan hi a ni. Miin piantharna ze dik a chan loh phawt chuan chu mi chuan Pathian tawk turin a la inpeih lo. Piantharna ze dik chan hi Pathian tawk tura inpeih nana thil pawimawh pakhatna a ni tih kha ka sawi tawh a. Zaninah hian eng kawngah nge, eng thil tiin nge Pathian tawk tura kan inpeih ang tih kha Pathian khawngihna rinchhanin kan zir ho leh dawn a ni. Tlemin zanin chu thubul deuh hlek atangin kan luh chilh ang a. Josefa hunah ṭam avangin Israel thlahte Aigupta ramah an pem lut a. Josefa'n a lo thlansak Gosen ramah an cheng a ni. Nikhua lo rei chuan pa ber Jakoba a thi a. Hun a lo inher zel a, anmahni hruai luttu Josefa pawh a thi a ni. Josefa thih hnu chuan Israel, Aigupta ramah chuan Josefa a awm tih pawh hre ngai lo lal thar Faroa a lo chhuak a. Chu Faroa chuan Israel-te pun chak zia te, thil tih theih zia te a hmuh khan a hlau ru tlat a ni. Chu mi avang chuan a kut hnuai rorel khawl te a ko va. Israel thlah te hi hetianga kan thlah thlam reng chuan hnam dangin min beih hunah hnam dang lam an tang anga he ram hi min neihsak mai ang. Chuti a nih loh pawn hnam dangin min beih hunah hnam dang lamah an tang anga he ram thatna chenin he ram hi an chhuahsan mai dawn a ni. Eng pawh ni sela a tih dan i thiam ang u. Tichuan le Israel-a thlahte chu salah chhiahhlawhah a siam a. Buhpawl a pe a, leirawhchan a rawh tir a, Ramases khawpui a din tir a ni. Chutianga Faro tire theihna avang chuan Israel thlahte chu an mang ang a, an tap a, an rum thin a. Mawi em em mai chu Israel thlahte mang ang au aw kha Lalpan a lo hriatsak. Pathian hming fakin awm rawh se. Chinung i paia piantharna ze dik i chan tawh hnu hian i lawmna au aw, i hlimna au aw chauh ni lovin i mang ang au aw pawh hi Lalpan a hriatsak duh che. Hallelujah! Chuvangin i harsat i mang anna hi mihring hnena i sawi hmain Pathian biak nan hmang thin ang che. Ka sawi thin. Harsat mang anna thu kan mihring puite hnena kan sawi tam viau chuan min khawngaih a hnekin min hlau ru. Len pangngai a kan va len dawn pawn pawisa puk min dil ngem aw. Mahse Pathian ve thung chuan i harsat i mang ang au aw kha a hre duh a, i harsat mang anna laka tanga chhandam che kha a chak zawng a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Hremhmun mei dil lak atanga min chhan chhuah min chhandam chauh hi Pathian thil tum a ni lo. Nitin i nun kawnga i harsat mang anna lak atang pawh chhan chhuah tum chein i hnenah a awm a ni. Hallelujah! An mang ang au aw chu Lalpan a hriat sak a. Tichuan Mosia chu a tir a, Faro bawi atang chuan Israel thlahte chu a chhan chhuak a ni. Tichuan Kanaan ramah a hruai lut a. Kanaan ram kha Israel thlahten an chen nan an thlang a ni lova, Lalpan a thlan sak. A chhandam fate awmna tur hmun kha Lalpan a thlan sak. Pathian ropui rawh se. Kha Kanaan ram khan thlung thar a lo entir chu thlarau dan a nia. Chhandamna changtute kan taksa a awm a, a chen fo na atana tisa dan ni lovin thlarau dan hi Lalpan min thlan sak. Hallelujah! Lalpan a thlan sak ram an chen avang chuan Israel thlate chu Lalpan thlarau lam malsawmna chauh ni loin taksa ah pawh malsawmna a vur a. Lalpan malsawm avangin Israel thlate chu thlarau ah chauh ni loin taksa ah pawh an hausa a ni. Ka sawi thin. Thlarau lam nun hausakna miin a chan phawt chuan chu thlarau lam nun hausakna zuitu chu taksa malsawmna a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Pathianin a mi a fate reng reng hi thlarauah chauh a ni lo, taksa pawh a malsawm dawngtu kan nih hi min duhsak. Chu mi avang tak chuan thlarau dana awm turin min ko a ni. Zana thahnem ngai taka ka sawi duh chu, i awm thinna atana Lalpan a thlan sak che. Thlarau dana i taksa a awm fo chuan, Mal min sawm rawh tiin au au lo mah la, malsawmna hmangin Lalpan i nun hi a um zui dawn. Thlarau dana i awm loh phawt chuan, tisa dan i zawm fo chuan, mal min sawm rawh tiin tawngtai teima phian mah la, i tawngtaina kha Pathian tana ninawm leh bengchheng a ni dawn. Chu chu Isaiah bungkhat chang 12 khan kan hmu ta. Ka biakinn hung chhung kawt lai rah hi tuin nge phut cheu? Thil pek mai mai rawn keng tawh suh. In inkhawmpui urhsun pawh ka hne tawh a ni. A awmzia tak chu thlarau dan a awm lo, tisa dan a awm ringtu tawngtaina te, ringtu thil pek te hi vanin lawm lovin a hne. Thlarau danah i taksa a awm ve thung chuan I dil thiam loh malsawmna pawh Lalpan a pe thin ang che. I beisei ngam tawk lek ni lovin i beisei ngam loh malsawmna pawh Lalpan a pe ang che. Lalpan a thlan sak Kanaan rama an awm tlat avangin thlarauah leh taksaah Lalpan Israel thlahte chu mal a sawm a ni. Chutianga malsawmna an dawn a. An lo hausak tak chinah chuan Israel thlahte chuan Pathian nena ta an dawn malsawmna chu Pathian ngaihsak, Pathian rawngbâwl nana hmang lovin chapo nan nawm chenna atana an hmang a ni. He thu chu vawiin chu ni le, he thu hian vawiin chu nilengin min buan a. Malsawmna an dawn an lo hausak chinah chuan anmahni chhandamtu malsawmna petu Pathian ngaihsaka Pathian rawngbawlna kawng zawh lovin an dawn malsawmna chu chapo nan nawmchenna atana an hmang. A tunlai rep rep khawp. Engtiangin nge an chapo? Engtiangin nge nuam an chen tih chu Amosa bung nih chang ruk chang sarih kan chhiarah khan kan hmu ta chat a. Pa fa te pawhin an chhiar hlawh nula pakhat kha an inzen ṭawm. An dawn malsawmna chu rethei ngaihsak nan, Rawngbawlna atana hmang lovin rethei rah beh nan an hmang a. An dawn malsawmna chu chapo puiin nawm chen nan an hmang a ni. Chu mi avang chuan Israel thlahte chungah Pathian chu a thin a ur ta a. Bungli chang 11 i chhiar chuan i hmu ang a, Sodom leh Gomorrah ka hrem ang khan ka hrem dawn che u. In zinga mi tam tak an thi dawn a ni. Chuvangin aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh. Zana kan fiah ka duh chu Lal Isua hi chhandam hna thawk turin a lo kal tawh dawn lo. A chhandam fate lawr tur leh rorel turin a lo kal tawh dawn. Pathian ropui rawh se. Chu a lo kal lehna ni chu a hnaih tawh avangin Pathian tawk tura kan inpeih a tul. Engtin maw Pathian tawk tura kan inpeih ang? Piantharna zadik kan chan tawh hnuah engtin nge Pathian tawk tura kan inpeih ang? A pakhatnaah chuan rethei ngaihsaka tanpuiin. Thufingte bung 22 chang hnih i chhiar chuan i hmu ang a, mi hausa leh mi rethei an awm za a, an vaia siamtu chu Lalpa a ni. Mi hausa chauh a ni lo, mi rethei pawh siamtu hi kan Pathian a ni. Engvang nge mi rethei chu a siam? Kan hmuhsit, kan rahbeh, kan tih duh dah atan em mi? Ti la, ni lo. Kan ngaihsak, kan tanpui atanah Lalpan a siam. Lalpa ropui rawh se. Chu mi rethei ngaihsakna kawng chu i zawh loh phawt chuan tam zawk malsawm dawn tumin phar phar mah la, i beisei malsawmna leh i nun hi an inhlat dawn. Chu mi rethei ngaihsak tanpuina kawngah ke i pen ve thung chuan i au aw Lalpan a ngaithla thin ang a, i mang an niin a chhandamna kut chak a chantir ang che. Pathian ropui rawh se. Chu chu thufingte bung 19 chang 70 te, bung 70 chang nga ah te khan fiah takin kan hmu. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai chu chu mi rethei ngaihsakna kawngah ke kan pen duh lo. Khawvelin retheite pa tia an hriat George Muller-a a testimony bu ka chhiar a, ka nun hi min khawih khawp. Amah kha mi hausa fa a ni lova. Mi nei nung pawh a ni lo. Nupui an neih ve pawh khan mi in luah pangngai ang pawh luah pha loin a dai fem a man tlawm an luah. A sawi alawm, kan in luah chiat zia chu ruahpui van awna sur chuan kawng a hawk tui leng lo hi inchhung an rawn luang lut a. Khum kangah nupa in kan thu a, ruahan khan kan theh chhuak a. Chutiang inah chuan kan cheng a. Mahse Pathian hnena ta malsawmna kan dawn reng hian, Aw Lalpa, mi rethei chan hei te tana engzat nge kan pek chhuah ve ang tiin Pathian hi kan rawn thin a ti. Kan nuna lo lang ang zat te kha mi rethei chan hei tana kan dah hrang a. Mi rethei hnena ka thil pek a vawi khatna a ka pek chu a tlem lutuk a vawiin thleng hian sawi pawh ka zak a ti. Mahse nikhua lo rei zel a, Lalpan malsawmna min pe pung zel a, ka pek theih zat a ti pung zel a. A tawpah chuan thil pek a mi chak rethei te pa tiin khawvelin kei hi min hre ta a ni. Lalpa ropui rawh se. Mi pek zat pawh pek tum suh. I dawn malsawmna atang khan I retheih pui te chanvo tur kha Lalpan engzat nge a ruat? Hriat tumin Pathian rawn la tawngtai rawh. Chutianga rethei chung pawh i rethei puite ngaihsak tanpui pek chhuahna kawnga ke i pen phawt chuan tam zawk malsawmna in Lalpan a ti hlim ang che anga, i mangan niin a chhandamna kut chak a chantir ang che anga, malsawmna hmangin Lalpan a ti hlim ang che. Hallelujah! Chu rethei ngaihsakna kawnga ke an pen loh tlat avang chuan Israel thlahte chungah khan malsawmna petu Pathian a lawm thei lo. I chungah Lalpan lawmna a nei a, tam zawk malsawmna hmanga tihhlima i awm theih nan leh i manga ngau aw ngaihthlaka i awm a, i harsat manganna lak atanga chhandamna thar i chan thin theih nan. Mi rethei ngaihsakna kawngah, tanpuina kawngah teimak chhuahin kal rawh. Thufingte bung 28 chang 27 i chhiar chuan i hmu leh ang a. Mi rethei thil petu chuan malsawmna a dawng ang. Mei mit chhin santu erawh chuan an chhia nasa tak a dawng ang. Mak deuh mai chu kan rethei hle a kan inhre chung hian kan tanpui tur tawk mi rethei hi an lo la awm ve zel. Kan tanpui tur tawk mi rethei hi kan ban phakah an awm. Chungte chu Lalpan tam zawk malsawm kan dawn theihna atan kan bul hnaiah a dah a ni. Chu thuruk chu hria a, rethei tanpui pek chhuah chhawmdawlna kawngah ke i pen phawt chuan i ke pen Lalpan a ti nghet ang a, i tlak chhiat Lalpan a phal lo vang a, i dawn malsawmna kha i kutah a tih tlo sak ang che. Ka sawi thin. Kan dawn malsawmna te hi Lalpan min ven sak loh chuan eng lakah mah hian kan veng pha lo. Mahni lawkah ka nu leh ka pa thil tawn te kha ka ngaihtuah thin. Ka nu phei chu tap pur i leh nghal a. Lukham hnuaia pawisa dah an phawrh dawn chu lo fai kiar a. Ka pa lah chu meng reng chungin ar kan lei duh talh sa ni lovin a kawngin huan lamah va luhpui a, a luhpui chungin pakhatin varanda a bike tun kha lo tlanpui a. Meng reng chungin an bum a ni. Lalpan min ven sak loh chuan eng lakah mah hian kan dawn tawh malsawmna pawh hi kan lo veng pha lo. I dawn tawh malsawmna hi Lalpan ei chhetu lakah a ven a. I kutah a tihtlo sak che a, malsawmna tam zawk hmanga tihlim a i awm theih nan. Rethei hmuhsit ngaihthahna sual kha kalsan rawh. Ngaihsak tanpui chhawmdawlna kawngah teimak chhuah rawh. Chu kawng zawh chuan Pathian tawk tura kan inpeih a ngai. A pakhatna. Pahnihna chuan engtin nge Pathian tawk tura kan inpeih ang? Eng thil tiin nge Pathian tawk tura kan inpeih ang? A pahnihna chu van lama rokhawl hna thawkin. Mathai bungruk chang sawm pakua 21 i chhiar chuan i muang leiah sulrul leh tui ekin a nei chhiatna rukru ten an ruk an reh pawh theihna hmunah intan rokhawl khawm suh u. Vanah sulru leh tui ekin an ei chhiat lohna rukru ten an reh pawh theih lohna hmunah in tan ro khawl khawm zawk rawh u. Lal Isua hian mak deuh chu kan chatuan hmun tur min hrilh lah a tawp lova, ro kan khawl khawmna tur hmun pawh min hrilh. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai chu van ro khawl khawmna kawng zawh hi thil at thlakah kan ngai a. Channa tur, retheihna turah kan ngai. Mahni chu Kanan pan Facebook ah min rawn bia, Pu Tlan, i thusawi ka ngaithla, ka ngaithla, ka inhmuh fiah deuh pakhat chu a ti eng e? Rethei hlauin rawngbawlna kawngah hianin thil ka pe phal ngai lo, mahse ka rethei tho tho. Ka pek phal lo vang ka hausak takna ka hre lo reng reng. Tun tumah hei life crusade chhawng riatna hlai Lalpan min hruai thleng a. Cable fee min tumsak thin tute hi ka thlir thin a. Hringdana hausa mi nei nung em em an ni chung lo. Mahse an rokhawl khawmna tur hmun an hria. Isua thu awiin an neih chhun te hmang khan van rokhawl hna an thawk a ni. Van rokhawl nei thil dang chiam a ni lo, piangthar lo pianthar nan Pathian leh a ram tana i dawn malsawmna i pek chhuah hi van rokhawlna a ni. Lalpa fuhin awm rawh se. Nun nei lo ten nun an neih theih nana cheng hnih khat lek i pek. Piangthar lo te piantharna atana i nuai hnih khat i pek kha van rokhawl la ni. Chu van rokhawlna kawng i zawh loh phawt chuan fing inti mah la van chhiar kawpah chuan mi ai ni. Chu chu Luka bung 12 ah khan fiah deuhin kan in kan hmu a. Lal Isua hnenah mi pakhat a va kal a, chang 15 ah, Lalpa, ka u hnenah hian a rochan min sem ve turin ti rawh. Lal Isuan, In unau ro semtua kei hi tuin nge min ruat? Mipui lam a hawi a, Awhna sual laka inveng rawh u. Sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo. Sum tam tak neih hi i dam chhan a ni lo. Vawiin thlenga i dam chhan zawk chu van ro i khawl theih nan. Pathian ropui rawh se. Rethei harsa mang ang tanpuina kawng i zawh theih nan a ni. Sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo. Tichuan la Isuan tehkhin thu in a sawi thla ta chang 20 ah. Mi pakhat hi a awm a, theihtawp chhuahin a thawk a, a finna zawng zawng te, remhriatna zawng zawng te a hmang a. Sum tam tak buh leh bal tam tak a lo nei. A buh in neih sa pawh leng lova a buh in te chu a zau a. A dah khawm fel hnu chuan chu pa chuan ka thlarau kum tam tak atana i khawl khawm tawh hi tunah chuan hahdam takin awm rawh a ti a. Chu mi zan chuan Lalpan chu pa chu a rawn bia, Hei, nang pa fing fel, a ti lo, nang mi a. Van lama ro i khawl khawm loh pawh chuan fing in ti mah la, vanin mi a an puang che. Nang mi a! Zaninah i thlarau lak sakin i awm ang a, heng zawng zawng hi tuin nge rawn khawm ta ang le? Mahni tana khawl khawm a, van lama ngah si lo chu chutiang chuan an awm ang. Kan Tahan khawpui chhung pawi ka thlir a, lei lama ngah, van lama pachhe fe fe tur hi kan tam ngawt ang. Mahni tana khawl khawm, Pathian lama ngah si lo chu chutiang chuan an awm ang. Zanah thahnem ngai taka ka sawi duh chu, i nakin ni loin i tun hun kha van ro khawl khawmna atana hmang ang che. Piangthar lo pianthar nan chan theih nan pek tur i nei lo pawhin tawngtai rawh. Chutianga van ro khawlna kawng zawh a Pathian tawk tura i inpeih hi a hun tak meuh meuh a ni. Thu thianghlim kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.